Zan khat chu Siamthangi Hauhnar Pa Phenglawng alo lenga ti chuan Phenglawng aron kinga ahan ham vela hlataka khodur le ro puisur ti hlakha ahan ham ta ni ahan tum ta ni ti chuan ka faten makan ti em maya ti chuan apu kalo ham ve chin tia ti chuan an han ham tir ve ta a ti chuan in kapu enga tinge ilo len ve te tlata zanin chu kan tia kan zona a chuan ani chuan hlataka khodur le ro puisur hi music video siamang nang izayanga kein Phenglawng katumanga atia ti chuanin ole kan tia ti chuan hlataka khodur le ro puisur ti hla chu saturin kanin bo seitani ti chuanin tek siam tir te kan han tum lai khanin motorin suta a ti chuan damdo ina unconscious in kar ni nge kar thum nge mani kha an oma min boral santa a ti chuan lunga leng em ya chumi wang chuanin a thi nuwa music video ka siam ta a chu tuna hianin ama in Phenglawng asaka kha kan ngai kha alung len thak em wangin tun nuwa hianin a Phenglawng tuma hi YouTube karonda ani ka khodur le ro puisu ya namasu sa tuan eng rong puita alang ye
so an tir te u ma ngai na ko pui moi tan chan chi ro pui sia min na